meichia te hian mipa te hi an lo thlir liam sat liangot ngai lova an mi zia mai ba ka kongsang sangin mipa te hi uluk takin an lo thlir thin ani meichia in mipa a an lo en uluk deuh deuh te som kan zir dona hei hi mipa ten kan hrian nge nge angai ani pakhat na chuan isam meichia te hian mipa hairstyle hi an ngai poimo em maya an sam awangin an star theya an sam an uluk chuan mipa in vong le mipa thatak an ni ti an hre mai thin ani chu wangin mipa te hian kan hairstyle kan uluk em hi angaya meichia ten an thil thlir ma saber pol ani kan sam a fai tha em ti te kan sam amoyem kan hairstyle hi kan in me em ti jong jong te ngai tu a thlang thiam mipa te hi meichia in an ngai sang em ani tin sam mai ni lovin mui mul le khabe mul kan nei don ani ro ro chuan kan uluk em turani a meichia in an ron chik em thin ani eng angmi je pu nge kan ni ti heta tang hian an hre jung jung thin ani adot le chuan ikut pha meichia te hian mipa kut moi le kut nal hi an ngai poimo em maya mipa kut no nal tak nen inchi baina an nei ngat phei chuan thil dang lam dai a thlen pha the ani chu wangin meichia te hian mipa kut hi an lo en uluk le ani ikut te uluk takai en kola fai taka ien kol hian meichia a nasa takin itlana ve the ani chu wangin kut hi meichia ina mipa a an thil en poimo tak mai jinga mi pakhat ani tula ya chuan in en kol na sang sang om to a ma se mishing hi kan ha tho te ain anglawa kutnal theilo na te a om ve ani henga po hian meichia in an hrethiam em thina engma ti em fran lo le kutnal lo na tu na thok em chuang lawa kutnal lo satia hi anom ve a uluk lo satia hian om ve ni chu wangin mipa te chuan kan thei ang to ka kan kut kan uluk hi meichia te kan hip theina thata kani ti chuan adot le chuan inui hmel meichia te hian nui hmel mo hi an lom em maya tin an mani hi an nui lu em boka chu wangin mipa in moi taka meichia anui hian meichia te hian an lo en uluk em thin ani nui tam lutuk mi ini lo poin meiche ma a chuan amoi to ka inui ve thin angai ani thataka inui hmel i mu the ni chuan nasa takin meiche thin lunga na thok theya chu chuan thil ro pui zo ka a thlen tir thei cheu ani palina chuan i ori le i thusoi meichia te hian mipa ori le an thusoi hian ngai poimo em maya anin mu tir phata tangin a o analem engtin nge thu asoi englam pang nge asoi thin a thusoi kalphung a fingem ti jong jong te an lo thlir mazak ber thin ani chu wangin kan o hi chu timani ti dang lam ngot the ani lawa ma se kan thusoi tu chungchang te hi chu uluk takin kan lo in ngai to lok ve thei thin ani palian le sek thatak pianal tak po ni ila kan o le kan thusoi na zirmiau lo chuan kan hip turangin meichia te kan hip thei lawani meichia te hian mipa a an lo en chi em mai chu kan o le kan thusoi te hi ani pangana chuan i thuam no hak kan phak to ka kan thuam no hak kan uluk hi poimo em a mani phak to ro rowa in uluk lo mi hi om thei ani a meichia te hian address ana lem ti hi ante na sang ber pol ani mipa te hi address ana lem ti hi meichia a nasa takin na athoka mipa nen anin mutir phata tangin an lo notice masak ber pol thin ani awangin kan dress kan uluk hi apoimo em ani hausak zo ngain anglawa kan dress nei thei zong po ain anglo mai thei ma se kan nei ang fai tak le thataka kan en kol hian meichia in an en niam mai ngai lawani ti chuan parukna chuan irim hei hi meichia a chuan thil thok na ber pol ania kan bula an oma kan rim alo dik em chuan nasa takin meichia te kan hip thei pha don ani mipa le meichia anin tona mipa in meichia a hip theina ma saber po an rim ani ti hial ani kha chu wangin kan rim hi kan uluk tur ani a meichia hip nan ringot ni lo tu te po kan thian te ani emo puipun na a kan bula ami te an om nom theina turin kan rim hi chu kan uluk ve rim hi angai ni mipa ai ma in meichia te hian rim tui hian lo mema kan thil pek engkima pangpar po lo pe ila thil engkim kan pe ka
a rim in me tur kan than thiam sak te hi apoi mo em em a chu chu me che ril ru ne theina le me che ina mi pa a an thil lo thlir poi mo tak mai ni wangin rim hi apoi mo an parian na chuan I thil soi pa a I tak sa che zia body language kan ti hi me che te hian body language hi an ngai poi mo em em maya mi pa che zei mi pa hi om tak an ti thin te hi body language nei tha an thil soi pa a kut zai zira thil soi thiam em em mai an ni thina thil soi pa a kut da thlaringot chi ni chuan I hip turangin me che hi hlei thei don lo ni chu wangin me che in mi pa a an ron en uluk em em mai pakhat chu an body language na lem ti hi apoi mo em em ani pakuana chuan I manner hei hi thil poi mo ber pol ani a kan manner a tha em me che ma hian kan polai tem me che chang ni lo midang hrim hrim ma a kan polai le kan polai lo hi me che in min lo thlir na sai mem thina ni kan polai ne sian me che a hip na sa a tin an lo thlir na sat ber pol ani a me che ma a kan manner a dik lo chuan me che te hi kan hip ni lovin a noin kan hnot bo hial thei ani chu wangin kan politeness hi apoi mo em em maya me che te hian mi pa a an lo thlir poi mo tak mai ani somna chuan I hausak na me che te hi ani nang lawa then khat chu hausak lom tak mai an oma then khat chu hausalem lo ma se poi ti mi lo an oma ma se anawal pui hi chuan sumchunga ve deuh se ti hi an du thu samani thina ni mi pa le me che anin ton hian an en masak ber pol chu a hausa em ti hi ani tlang puya chu ti chu kan hausa ve te ang ti ngot thei ani lawa na sata ka na kan thoa thei top chu a sum le pai thok chuak tura kan be ve te angai thina ni chu wangin mi pa hausa ve deuh hlek hi me che in an lo thlir na sa thina hausak na hi chu hlimna zong zong in nga na ni kher lo ma se engamo che na chuan apoi mo ve a khovela kanom chung chuan sum le pai nei lo le lu tuk te hi in ngei a harin in hauna hatam em em du ani chu wangin me che te hian mi pa an lo thlir dana hian sum le pai anga em ti hi an lo thlir tel fo thin ani ole khati zong kha tun tuma kan video thlir ho thei te chu ani a I lo sot puya mai thak te en te nuam I lo ti ni chuan khongai takin min lo subscribe sak langin